Thlanawma Chapter 10 Ziaktu Bear chhak chhuak Ka u lo chhuk ta mai lo chu eng emaw ni lo lo thleng tura ka ngaihtuah vangin han chhoh ruk leh tum chuan ka chhuak a, step ka rap hman chiah tihah ka u chu a lo chhuk thla a, ka tawp chawt. A hnunga thlanawm a lo kal ve leh chhawng ka hmuh chuan mak tiin an pahnih chuan ka en tawp. Thlanawma hmelah lah chuan engmah hriatthiam thei a awm lo. A thinrim em tih pawh hriat a har zawk. Mu tawh rawh, a tlai tawh. Ka u bawkin a rawn tih leh rual chuan ka bu nghat. Min hau vak lo nain ka za ru a, nuam lo ka ti tak zet. Engin sawi? Ri deuh si hmui phun vel ang chuan Thlanawma chu ka zawt a. Eng vak mah? a ti a, ka u room a lut tur en pahin a nui suk ringawt. Min hrilh tha rawh, vin si, zawi teh si chuan ka ti leh. Engmah vak kan sawi lo, ka ngaihzawn thu che ka sawi a, chuan chutiang vel chu ni mai a ti leh daih. A hau che em ni? ka tih chuan a nui a. Puitling ka nih tawh hi, hauh mai mai rual ka ni tawh lo a ti ve ngei a. Mate, a tlai tawh. Ka u bawk a rawn tawng leh chuan ka per sawn dawh ringawt a, Thlanawma nui chu a za zual sauh, a nui ri ngam bik chiah si lo a. Mutui, ka biangah chuan a khawih kher a, che kul thiam vel lutuk mai e. Kawngka chu a hawng a, a chhuah hnuah kal tha leh thlapin ka room lam chu ka pan. Vuli a la men ka ring a, ka va text a, a lo la meng ngei bawk. Thil awm dan vel ka hrilh a, Thlanawma nen kan inhmuh hma khan min koh thu ka hrilh zuai a, thil thleng te a hre ve leh chak zek zek dawn tih chu ka chiang. Bialpa nei nu tiin a rawn voice kher. La nei ve vat tur nu tiin ka chhang let a, sticker chu a rawn thawn leh tuar tawh. Kum thar chibai tia inthlahin kei pawh rei lo teah ka muhil ta thuai. Inkhawm i tlai dawn a nia, ka u aw ka hriat rual chuan ka thu chhuak zawk. Nizan ka meng rei bawk a, mut ka kham lo nasa. Umm, tia chhangin a nia chhuak a, kei ka la thu muhil leh thung. Ka nu rawngbâwl thawm ka hriat chuan ka inthing harh leh vat. Intifai sawk sawkin a zo ṭep tawh chu ka va pui ve leh chhawng a. Chaw ei kan siam a, ka u Zara inkhawm tlai loin ka awm chiah chiah. Mahse, nizan vang khan niang kan inbe luam thei lo. Kei tak phei chuan ka be hreh zawk. Inkhawm turin kan chhungkua chuan kan chhuak a, ka u nen kan la inbe lo hrim hrim a. Ka nu leh pa te chuan an hrethiam pha lo ni turah ka ngai, engmah an sawi lo. Thlanawma pawh beisei loh deuhin inkhawm turin a lo inthuam ve thlap. Pu Muanpuia te nen Isaac-a leh Duata te nen inkhawm kal turin an lo chhuak ve chiah bawk. Mi rawn en chuan tawi tein ka lo nui a, ani pawh a nui ve suk mai. Kan kal ho ti tih a, ka pa te nupa leh Pu Muanpuia te nupa kal pahin an titi bawrh bawrh a, Isaac-a chu Duata nen inpawm deuh chawtin tlemin an kal muang deuh a, a pum lam pawh chu a nuam tawh nih ka ring. Kei, ka u leh Thlanawma kan pathum chuan a rual deuh hlekin kan kal leh. Thlanawma bul te a kal chu ka duh nain ka u awm kur sia ka ngam chiah lo. Muti kham em? Thlan awm ana tih chuan kan unau hnihin amah chu kan en zui zat. Aw, aw kham e. Ka u awm ve vek bawk nen ka tawng pawh chu a bahlah nuai, duh ang pawhin ka be tha ngam lo. Ok, a that chu a ti leh mai a, tua mah mah chu tawng tawh loin biak inthleng rak chuan kan kal ho. Ka u a kalsawn ve leh Thlanawma chuan, Naktukah ka haw thla dawn a, a ti chu a ngaihna hre lo zetin ka melh nghal kawk. Tinge? Kan khua a cham hlen tur, haw tawh ngai lo tur a ni lo tih ka lo theihnghilh hman lek lek a ni. Ka pa in haw tawh turin min duh a, ka pu hian ka chanchin vel a hrilh a nih ka ring. Bakah Isaac a pumna dam fel hlim a ni sia, naktuka ka zui loh chuan Duata nen chauh chuan ka ngaihtuah a ti dap dap. I lo kal leng em? Hmanzan khan a lo kal tawh loh tur thu kha a sawi zauh tawh sia, tunah hian eng nge rilru ni ang? Ka hre lo le, ka haw chuan ka thil zir lai ka chhunzawm hmel a, zin mai mai chu a harsa tawhin ka ring a tih chuan ka ngui nghal ruih thei. Zirlai a mi ni a ka tih chuan nui chungin a bu zauh a, zirlai pangai chu ka ni tawh chiah lo, zirlai chu ka nei a, suahsual ka chhuah a, A laklawh ah ka tawp san mai mai alawm, ka sual vang ania ka pa in heta min rawn dah. Tlang zeta tih chuan a lo kal tirh vel kha ka chhui kir nasa. Pu Muanpuia pawh khan a sawi tawh tak mawle. A rawn kal hreh viau a nih tak kha, Isaac-a nen an inbiak thin pawhin a rawn kal a kan khua a la sawi nawm lo em em zui te kha kei ngei pawn vawikhat hmuhna ah mawi hnai lo zetin min koh vel tak te kha ka la hre chhuak vek thei. Chuan midang zi nuai nuai karah chuan sawi a rem leh chiah lo nge? Nakinah kan la sawi tha leh dawn nia a ti leh daih. Nia, Tih te a chhangin ka kalsan a. I u Saidingi chu eiah kan sawm dawn a mi? Tlai rawngbâwl dawnah ka nu ina tih chuan ka lo ner vak. An bawl zo leh ṭep tawh ang an ni chu i sawi tlai e ka lo tih sak a. Tlai a mi? Phone chhin la, chaw rawn ei khat tawh lawm mawle a tih chuan hnial lem lovin ka call ve mai a. U, ka nun chaw lo ei rawh tia rawn inbawl tawh em? ka ti nghal zung zung. Bawl mek e, In va rawn sawi har, ka bawl zo dawn hnai tawh sin. Ka rin dan tawk vel chiah ni. Pi leh pu te nen an awm bawk a, an ei tlai ngai lo hrim hrim a, chaw hi a hma mah mah zawk thin. Ni dangah ni mai tiin ka off zui a, an bawl zo tawh tak tak elaw? Ka nun a lo tih chuan bu nghatin rawngbâwl ka ṭan leh. Kumin chu kum dang ang lo takin kum thar tuk lehah ruai kan chheh dawn a, a hma chuan kum thar nia hlir kan chheh thin. Rawng chu ka bawl sawk sawk a, ka zawh hma deuhin huanah bahkhawr la turin ka chhuk leh. Naktuk kum thar ruai che ni dawn bawk a, naktuk hmarcha siamna tur pawh lak leh law law ka duh. Engei tih dawn? Huan kan hungna gate te kan siam ka hawng a, ka lut chiah tiin min rawn bia a, thenawmte in lam ka hawi vat. Thlanawma tukverhah chuan a lo dak du du. Bahkhawr ka la dawn a ka tih chuan eng emaw ngaihtuah chhuak ang deuh hian a awm a. Min lo lak kep ve la a tih chuan ner chungin ka bu nghat tho. Enge a rawn ti ve leh chiah. Engmah enge siam vei tum a ka tih chuan engmah ka tir ve chak hrim hrim che a nui suk chunga tih chuan ngei lutukin ka melh vak. Ka lak kep dawn lo che Engmah siam tur pawi nei loh chu kan bak khawr a hek mai mai ti hlakin huan lamah chuan ka chhuk zui a. Ka duh tam lutuk lo ania a la rawn ti lawng lawng zui. Tunge mahni bialnu te tir chak ngai ni? Bialnu ti a phun sepin lawm loh chuan ka nui var var. Tlai rawng ka bawl zo a, chaw te ka nei kham fel takah chuan hahdam zet a thu pahin phone ka en mai mai. School kan luh harh tawh dawn loh vangin ka huphurh rualin ka chak tho bawk a, exam a ni chho anga ka pass ve mial chuan college te ka kal ve thei tawh dawn bawk a. Hello, Thlanawma'n min lo call. Duata bul hnaiah awm nge ni, naupang infiam au vel te ka hre bawk. E, Vulbawih, Vuli tha tho zet a rawn lut chu ka lo au nghal chul, a rawn len dawn pawh a sawi si lo a. Vulbawih a, lehlama ka biak chuan a rawn ti ve leh. Ai, ih nangmah ni lo tiin ka nuih leh a. Umm, ka lo leng dawn, ka nui tawp chiang ngang mai. Tinge ka ti vak. Ka bialnu inah ka leng dawn a, tinge chu enge a ti hmuk. Midang lo leng an awm ami a ti zui leh zat. Ai, awm lo e, mahse tinge i lo len dawn? Bialpa be deuh anga awm ka duh si lo, ka buai vek keimah hi. I la hre mai ang tiin a off zui daih. Thlan awm a bawk ami a? Vulin ka bula thut chat pah a tih chuan ka chhungte an awm bawk sia ka lo beng awk. Umm. I ngei lo len thut tiin ka chhut hnaih sauh a, Sir ka bawl leh chak a, i la nei em? tiin a nui vur vur. Mi aa nghal loh chuan le. Nei ang chu. E, lo leng rawh tih mial che chuan ka pan kawngka lama mi chhawn chunga tih chuan rang tawkin ka hawi phei a, Thlanawma chu a lo lut nawlh. Sawisa mahse a lo kal duh tak tak chu mak ka ti. T-shirt dum leh kekawr tluan ip te ngah zet ang chi kha a ha bawk a, gangster ni awm a mawi a ni, a dum hi a ngaina ve sia. E, i lo leng a ni maw? Ka nu pawh chuan a ti ve vat. Thazuala awm em? a ti daih. Ngaihtuah neuh neuh takah chuan a haw dawn sia a lo leng ve teh mial a niang tih te chu ka ngaihtuah chhuak leh hnuhnawh. Awm ve kha, Mate khawngaih u kha, ka nun hawi kual pah a tih mek laiin bathroom atangin ka u chu a lo chhuak zui zat. E, saw, lo inkawm rawh u tiin ka nu chu a tho zui a, ka nu a thawh vangin Vuli chu ka pawt thuai a, a chhan pawh thlan awmah a lo thut ka hlau. Mak thei ti sepin Vuli pawh chu a ngawi ta kur a, Ka u in min hauh leh ka hlau a, Thlanawma chu biak pawh ka be ngam lo hrim hrim. A awm lo emaw tih ni awm takin TV chu ka melh a, Ka haw dawn, Vulin a ti chiah chu a malah ka hmer vak. I haw chuan naktukah ka tal ang che, haw suh ka zak a nia ka ti sep. Mahse, Thlanawma chuan a lo hre hman aniang, ngeiawm hmel pu zet hian min nuih ri suk. Ka u rawn thu ve a, Thlanawma pawh ngawi rengin a thu ve reng. Tumah chu kan inbe lem lo a, TV chu kan melh tlang vek a nih hmel. Thlanawma pawh be duh viau mah ila, ka u awm vangin ka ngam si lo. A rawn leng ve chang chang a, min ngei ringawt chuan ka ring. Dawrah ka va kal lawk tia ka u tho chu Thlanawma'n kal rual ila a ti nulh. Engmah pawh sawi chuang lo, an pahnih chuan an inzui chhuak a. Hmanzan atang khan eng nge maw an hriat ni? An inhuat tak hmel nen an inngeih sawt ten ka hre pek a. A rawn rim dawn che emaw tia Vulin a lo tih chuan kei pawh chu chiah chu ka ngaihdan chu a ni ve tho a. Mahse a lo leng a ber lah in dawr min kalsan leh daih bawk sia. Ka be duh si lo a chuvang aniang ka ti ringawt. A chhuah atanga rei lo te ah min lo call a. Aw, ei dui nei em? Maw? Ei duh zawng te nei em ka ti? Ning ni awm tak hian a ti hluai. Ai, nei lo e. Ka nei reng a mahse min rawn zawt thut sia sawi tur haihchham vekin ka awm phah. Ok, meizial te a rawn tih chuan ka ner vak. Meizial ka zu ngai lo aw ka ti thuai a. Ka lo let leh hunah chuan min be tuang che tiin min chhang let daih thung. Nichina ka be lo char char kha a lawm lo tak tak a nih dawn hi. Ka ngam lo alawm le. Vuli nen chiah kan awm rih bawk a, tichuan ka chhang tlang hmiah. Engvang chuan, Ka u awm ve reng kha tia ka chhan chuan a rawn nui ringawt. Enge? Tunah pawh hian ka bul lawkah awm reng alawm a ti chiah chu phone ka theh dawr a. Enge a? Vuli chuan a lo ti nghal thuai. Off rawh phone kha ka tih chuan a ngaihna hriat loh hmel zet chuan ka phone chu la in a off zui mai a. Thil awm dan ka hrilh zung zung a, a hmel chu mak takin vei nei ang mai hian a awm. Thil ngaihtuah nasa deuh hmel a pu, a mi zia lah a zawi vei riau bawk a. Buai nei nei mi a, i van ngawi chawi em em, ka thil sawi kar lakah chuan ka ti zauh. Umm, nizanah a nu te an inhau a, an inhau kha sia, ka awm a nuam thei lo, a ti hnuhnawh. Tinge a, eng thu ah nge? Sawi chi pawh ni lo a ti leh daih. Chhungkaw thil a nia ka zawt lui duh ta bik lo. Rei vak lo ah thlan awmah a lo lut leh a, ka nu Bible chhiar room ah a awm a, ka pa chhuak bawk. A lo thleng ve tep ang. Au tha zuala a tel ve loh vang chuan mitmeng a zawhna ka neih takah chuan a hrethiam aniang chu Vuli nen kan inkarah tak chuan rawn thu in a ti zui zat. Thu sawn rawh, zawi te chuan ka lo ti nghal. Aih, tih tual hian min la chhang zui. Ka haw dawn, ka hnawk, nui pah a Vulina tih chuan, I va fing tawh ve, thlan awm a na lo ti, he pa ngeiawm theih zia hi aw. Hman atang tawhin tawngkam ngeiawm hman hi a la bansan thei lo. Vuli pawh thlan awma tawngkam vang chuan a zak nge a thinrim zawk pawh ka hre lo, engmah sawi loin a chhuak zui nal nal. I va sual ve a, ka ti nghal nghek. Enge ka sualna? Khatia tih kher. Ok. Enge ok chu a ngei ngawt ang che ka tih chuan tawi te hian hma lam melh chungin a nui ringawt. Amah chauh kha a mi thian i nei a min tih chuan ka bu nghat. Thian chu ka nei ve nual, Vuli nen chuan thian leh unau ang kan nia, ka phel ang vel a ni mai ka ti duah. A va tha ve a ti leh a kut a chet rualin a lamah min pawt hnai sauh a. Aw tha zuala pawh a lo haw tawh a, kan thusawi lai tawpin TV ngawi rengin kan en dun leh. Kan lo thu dun vei than bawk sia, ka awm a nuam chiah lo. A thin te a rim palh ang a, thlan awm a haw hunah hian min hau hrep ang tih ka hlau. Ka haw dawnah hetah hian fawp ang che, tih leh ama hmui khawih chu a rual a. Ka duh teuh lo, rang zet chuan ka lo ti ve nghal. Keiin ka duh thung alawm, Tah tak hian a ti leh. A hmui a kawhna lam bana ka sana pek ngei mai a bun reng tih ka hmuh chuan ka hlim ve veng veng mai. Haw lo la, tum em em pawh ni lo chuan ka sawi chhuak thut. Ka pa min hnial sak ngam a thu a ti ve ngei a. Ka ngam chuang lo a mahse i haw chuan sawi chhunzawm leh duh lovin TV chu ka melh leh daih. Ka ngai ngawt ang che. Ka beng bulah chuan a rawn ti a, ka mur hman sung sung. Ka thin phul ah na men loin a rawn rang bawk a. Kei chu ka hre lo, ka ti nih chu. Mawl min ti leh tawh ngawt ang. I mak ve mang e, a ti ringawt. Mawli, min ti lo ve mial e. Khawiah nge i bahkhawr min laksak pawh chu? a ti zui zat. Kan choka lam chu a hawi a, lei ka chhuah zeuh. Ka lak kep lo che, engmah siam tur pawi nei loh kha. A rawn hawi let rang ngang mai. Min en vung vung a, keiin ka lo nuih tlawn ringawt. Ka chalah chuan a rawn pen kawrh. A na lutuk, eng nge ka ui ve lawm, engmah siam tur pawi nei tawp si lo ka ti ve tlat chu tawi te hian a nui a. Ok, chutia i ui tlat te chuan a ti ve leh mai, TV lam bawk chu a melh leh nghal daih. Naktukah dar engzat ang ngei chhuah dawn a tia ka zawh chuan a ngawi deuh vang vang a. Chu ei kham vel a niang, dar kua vel. Ruai te chhe ve phawt ula ka lo ti leh hram. Tak takin an haw hun chuan nuam lo ka ti dawn lutuk a, tunah pawh hian ka lung a leng lawk tawh. Kan inngaizawng ve tan chauh chu thu hran ni se, a hma chang tawh a, inhnaih ve deuh tawh kha kan lo ni bawk nen, a awm lo thut tur chu ka lung a leng viau ang. Inhnialpui tur te pawh ka nei tawh dawn lo a, a chang chang a, inchunga a lo thu ve thin hmuh tur pawh a awm tawh dawn si lo a. Ka lung a leng e, ka ti chhuak palh. Tun atangin maw? Nui pah a tih chuan lai deuh chungin ka bu nghat. Lungngai suh, hun awl a awm leh hmasak berah ka lo kal leh ang tih pahin a ruk deuh chuan ka kawngah chuan min rawn kuah. Dar 10 leh chanve a rik meuh chuan kan pahnih chiahin kan meng tawh. Tuman min rawn hau lo na chungin ka awm chu a nuam vak tawh lo thung. Thlan awm ala ka hnar haw ngam loh bakah ka la ui ve bawk si. Naktuk maiah min hawsan tawh dawn sia, a tam thei ang ber a bula awm ka duh. Kan pahnih chiah kan ni ta bawk a, taksa insi chawt leh kut inchelh reng chung chuan Thu ho te te sawiin kan titi dun a, hetiang tak hian a bula awm hi a nuamin a ngainat awm ang tih hi rin ngaihna ka hre lo zawk. Titi a thiam bakah a tawngkam pawh a bei uluk vei viau a, a tawngkam a puitlin bakah a thusawi kal hmang atang pawhin a rilru puitlin tawk zia chu ka hre thei. Tinge, ho deuh leh sual deuh ang hian i awm a? Leh tawp che chuan eng nge ka awm hauh vak na? Aa tih hmel tawk hian min melh a. I duh hunah chuan i tawngkam a that bakah i rilru i thil ngaihtuah dan te a puitling sia. Thu tak reng leh inti puitling deuh a awm reng te chu bula mite tan pawh a nuam duh lo alawm Zopar. I thu tak loh pawn i fiamthu ngai chuang hleinem nang te chu sual i chhuah zel alawm ka tih chuan awi loh hmel tawk hian min en a. Chutia mi Zopar tih leh ka kawnga dawmna kuta ka taksa piai chu a rual a, an na lutuk chu a awmah ka beng thlawrh. Infiam kan ṭan chho dawn emaw ka tia, ka chalah min pen ri kawrh a, a tho zui hmak. Ka va haw phei tawh ange, a tlai tawh emai, an hau ang che, a ti zui zat a, a kut chu rawn lek chhuakin kei pawn a awmzia ka hriat chuan ka lo chelh vat. Pawnah kan chhuak a, Varanda kan kal pel dawn tihah min kuah thutin min fawp nghal chawt. Duhthaw zet chuan ka hmui a fawp tawn tawn a, khawiah nge kan awm a, tunge min hmu ang tih lam a ngaihven loin ka hria. Kei pawh chuan ka thiam ang tawkin ka lo chhang let a, ka hmui a seh ne ne takah chuan zak tharin ka inla hrang ta vat. Min fawp rawh ka tia, i tum si lo a, keiman ka ṭan hmasa nih kha a tih chuan Lai bawk siin zawi te hian ka beng keuh. Lo kal teh, ka inla hrang tawh chu min pawtin min kuah nghal vawng vawng. Dam takin lo awm la a ti dek dek chu ka hnuk a ulh ringawt. La haw suh tiin ka kuahna chu ka ti nghet sauh. Ka sawi tawh kha tih chein min chhang. Tinge maw a pa pawh chu a fel tawh tih a hriat avanga a koh haw thawt thawt le. Nili vel chu ka be lo ang che. Ka lung a leng ka tih rual chuan a nui hawk a, Ka thi thei mai dawn asin Zopar a ti ve ngei a, a awihawm kher lo emai ka ti sak hmak. Tak tak a, fel deuhin lo awm phawt mai la, eng emaw te ka zir ve loh chuan nakinah min chawm peih dawn ami? Nui pah a tih vang chuan keipawh ka nui hak. I lo zin leh vat loh chuan ka be tawh miah lo ang che, ka la ti ve hram a. Min tiam lo a, hma hun hre lo na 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 chu, mahse hun a neih ve leh a a lo zin leh tur thu chu a sawi. Morning, kan zing chhuah thut a, zinga ka tho chu Thlanawma'n voice message min lo thawn a, ka phu nghal zawk mai. Tinge in haw hma leh thut a? tiin message in ka reply zui a, bike a khalh ngei anga an chawl emaw an ding emaw ni loh chuan Min reply pawh ka ring lem lo. Chhunah in ka ti fel a, ruaichheh ni a nih vangin a hun hma zaikhawm rawt kha an nia, ka nu leh pa te an kal a, kei ka kal ta lem lo. Tiangah chuan kum upa lam deuh an kal tlangpui hrim hrim a, message pawh a kha tawkin ka check reng a, mahse reply na engmah ka dawng lem lo. Tlai a lo ni a, ruaichheh turin kan chhung chuan kan chhuak a, Ausaidingi pawh kan rualin a rawn kal a, ka pi leh pu te erawh Tar dam sam lo an nih vangin hawn sak an ngai dawn thung. Kalkawngah U Zualbawi kan tawk a, kan rualin a kal ve leh nghal zat bawk. Awi Lalpar, i bialpa kha Au Saidingi hnenah chuan a ti a, kei min en thung. Ka nei reng reng lo ka lo ti hluai. Awi in ni chiang emai a la ti leh zel. Tu chu Thlan awm a maw? Au Saidingi pawhin a lo ti ve chiah. Aw, mahni KGP in tihhlim nia, luia kan kal khan maw, kal lamah min phur ve ngei a nih chu, a hmel tha reuh sia ka star tawp a, a ti kual duah. Chuan, lui kalpuiah ka sawm pah ti tih a, Lalpari hi a star tih ka lo hre lo a, min hnial bik si lo kha ngaihṭha tawkin ka inphurh tir a, chuan, haw lamah khan min phur duh tawh lo reng reng. A nui nghal vak vak. Tinge? Ausaidingi pawh a nui za tih ka hre thei. A tir khan ka hrethiam lo a, mahse Luia pa pari a ngaihven vel dan atang khan ka hrethiam chho a. Haw lamah khan ka zawt fiam a, I rit emai, ka bike ka ui min tihsan a. Thinrim a la miah lo chuan nuih nan a hmang char char nia. Kan thlanawma pawh chu chutia lo hnial kher kher, mi rilru tur hi a dawn lo ve hrim hrim he pa hi chu. Sual thiam ve hle mai. A bike kha a bialnu lawm, a duat rapthlak, outside ding tawng zawh rual chuan ka lo ti ve nghal zat. A rapthlak asin, kan bulah te khan midang an awm ve lo zawk a, awm phei se chuan ka zak hlum lo chauh ang, a ti leh. Kei pawh ni la, chutia min chhang chu ka zak ngawtin ka ring. Tun tum chu duh angin ka ei thei lo, ka pa in kawng ka kalh hawn pah chuan a ti a, ka lo nui hak. I ei hnem em kha ka tih chuan lut pahin a nui ve suk mai. Sa kha duh aiin a hmin tha lo ka tia, ka ha hi a chhe ve ta pawh niang ka hre lo le, ka thial khan a sak chul mai a a ti leh. Ka chhang zui lem lo. Room ah lutin phone ka en a, Thlanawma message ka hmuh rual chuan lawm vangin ka vir vak ringawt. Ka hawng thuai a, Aizawl an thlen tep tawh thu leh Duata aman a phur zawk thu te a rawn sawi duah. Zanah a hman ve leh a min lo be turin ka hrilh a, message dang ka en chuan Hlimpui message ka dawng reng mai. In pa lo chhuk daih sia, lunglen a va na duh dawn ve a rawn ti fiamthu ve ngei a. Nia, A sual leh loh nan lo veng tha ru aw tiin ka reply ve zat. A online lai tak a nih vang nge min rawn chhang rang tawp. Ti reng, mahse zan in chu a lo haw lawm kan tum asin a rawn ti leh bawk si a, an va buaithlak tak. In mak tih teh tlawngin phone chu ka dah san a. Zanah thlanawma message ka chang reng a, mahse min be tura ka hrilhna tak ngial pawh a la sin loh vang chuan ka ngaih chu a tha ta chiah lo a, ka lungawi vak lo bawk. Mahse zan mut hnu lawkah min lo call a, rei tawk inbiak ka duh viau nain sawi tur mumal ka hre tlat lo pek a, phone kan dah ta ringawt a, ani pawh mi tawng tam over a ni lo a, a nghal tih mai loh chu sawi tur em em a hre bik lo a nih ka ring. Phone dah hma a status ka en kual lai takin Hlimpuiin status a lo up a, a hmasa ber a ni bawk nen ka view nghal zat. Mahse ka beisei loh deuh ka hmuh vang chuan ka hmet sawn tawh pawh chu ka hmet let leh ngat. Thlanawma leh hmeichhe indinchilh lai thlalak a ni a, caption ah A changtunu in changtupa hau lai tiin a la hmang zui. A lan dan atang chuan Hlimpuii pawhin A ruka thla chu a lak a nih ka ring. Tunge hei hi? tiin a status chu ka reply a, ka message chu a rawn chhang chuang miah lo nain status chu a delete leh nghal daih. Ngaih a tha lo zual sauh a, thikna in ka khat ti tih der bawk. GB WhatsApp ka hmang chu vanneih thlak tak a ni, pic chu ka save hmak a, thlanawma ka thawn zui nghal. Hlimpuiin min chhang duh lo a nih pawhin amah ngei ka zawt mai ang. A rei tawh lutuk tih ringawt chuan min rawn chhang. Engtik a mi ka ti leh zel. Zopar a hauh emai, rei tawh tak a ni tih chiah rawn sawi leh a. Chutia tunge nih a sawi mai duh lo chuan min ti hre chak zual sauh a, ka thinrim pui lek lek bawk. Ka hre ve duh ni mai a, ti tau chunga reply in mobile data chu ka off hmak. Rei lo teiah call ka dawng a. Phone pawh ka en peih lo. Amah bak a ni dawn chuang lo tiin ka ring ral tir chak. Vawi khat chiah a rawn call a, mahse message pangaiin a lo thawn leh tho. Kawng a va hre reuh tak. Tun ang laiah message pangai te a la hre chhuak chu a nia. Ka star thin a nia, a rei tawh mai. Ka bem laia mi nih hi Lalhlimpui lo lak a nih kha. Tunah engmah ni tawh lo, a rawn ti a. A star a ni tih ka hriat rual chuan ka thikna chu a rawn nasa zual sauh. A message pawh chu ka chhang lo lehzual. Ka sin tih a hre thei chuang lo. Lukham hnuaia nawr luh leh ka tum chu message dang a rawn thleng leh. Hmanhmawh deuh chuan ka phawrh chhuak leh a. Thinrim rawh, i thinrim reh hunah kan inbe dawn nia tih a rawn thawn leh. Mai mai chuan a va in la ve a tih sakin ka call leh hnuhnawh ngat. A reh tawh mi? A nui za in a rawn zui zat. Eng chu? I thinrim tih tauh leh mi awmze nei lo a thik kha a nuih chu a za tulh tulh emaw tih tur a ni. Tumah ka thik lo e, muttui ka ti leh nghal daih. Ai, la inbia ang a ti a, ka off lui tho. Message a rawn thawn leh ngat a, a hma ang chiah khan Mawli a rawn ti leh ringawt tawh. He pa hi ka thin tih rim ve hrim hrim a tum a nih hi. Ka phone data ka on a, WhatsApp ah voice in, I mawl fe zawk, mawl a, ka va ti ve vak. A rawn reply leh nghal a, I aw va nalh lo ve a la rawn ti zui. Mutui Zopar tih chu a rawn voice ve leh a, a awpa lutuk ka ngaithla ning thei lo chu ka ngaithla nawn leh sek tawh. He pa ka duh tak em em dan hi ka duh thei lo reng reng. Thla thum hnuah Vulbawih a lo leng dawn tih sawi mah se vawiin chu keimah zawk ka leng leh ta, a chhan pawh hrilh tur ka ngah lutuk vang a ni. Ui, i lo leng alaw? Beisei loh deuha Chhappuii Vuli te in atanga lo chhuak tur chiah ka tawk chu mak ka ti. Amah hi Reuben-a nau a nia, hetia Vuli te ina ka hmu nawlh chu mak ka ti lek lek. Aw, leng zawk tiin hmanhmawh deuh chuan a kal nghal. Parbawi enge? Vuli a lo lang ve chiah. Chhapui kha enge lo ti a? tiin ka zawt zui nghal a. Eng vak mah ni lo, thil a lo dah a, a ti ringawt. Caution-a a thu chu chhut rual ve nghalin a phone chu ka ban zui nghal zat. Hey! A au vak chu ka phu lutuk a, ka che lawih thei. Enge min ti phu lutuk ka tih mek laiin a phone chu min chhuhsak nghal daih. Enge a, ka lakah thup i nei chiang mai. Phone chu ka ban leh a, a lo thawhpui daih. Enge ka nei anga, chuan enge sawi dawn sawi vat rawh, ka hre chak a nia, tiin a rawn thu thla zui daih a. Kei pawh chuan thil dang ngaihtuah leh tawh chuang loin Thlanawma nen kan inbiakna vel chu ka hrilh a, nizan khan awmze awm lo leh hriatthiam har zet khan a rawn lung ni lo viau ringawt a, a chhan ka zawh lahin a sawi tha duh bawk si lo. Min ringhlel ang deuhin a tawng a, ka zawh lahin a sawi tha leh duh chuang bawk si lo a, a rui zawk emawni tih turin a phun a phun ringawt bawk a. In inhau tihna maw? A tih chuan lu ka thing a, A ni enge? Hriatthiam a va har ve a ti leh sep. Kei pawn ka hrethiam bik lo alawm, nizan kan inbiak kan tih tawp dan te kha thinrim em em pawh ni chuang bawk si lo ka tih chuan thil ngaihtuah zui vang vang ni awm takin a awm a. Bialpa dang i nei emaw ti ni lo maw? In awm hrang tawh bawk sia a rawn ti nawlh. Ka ring tho a mahse tlang deuh a sawi tura ka hrilh khan a sawi leh duh chuang bawk si lo a. A rui aniang a ti leh ringawt. Rui lo chu a intia lawm, nizan pawhin ka zawt vek a ka ti ve leh bawk si. Hei a lo call, a rawn call tak tak avangin ka tho a, an veranda thlang lamah chuan ka chhuk zui vat. Vuli ka bulah a lo ding ve reng a, speaker ah erawh chuan ka dah lem lo. Hello, eng ei tih? Nizan ang bawk a bul deuh chuan min rawn chhang leh. Ka leng ka tih chuan a ri deuh rak rak a. Ka dam lo a, nizan thil bawk kha a rawn sawi leh turah ka ngai a, mahse a dam loh thu min hrilh daih. I eng nge na? Vuli ka melh pah zauh. Ka dam lo a ti leh ringawt. Eng nge na? Chiang fek fawk chuan ka zawt leh. Nizan chungchang kha A ngawi leh daih a, tawng ka tum lai takin tihpalh a rawn ti leh ringawt. Chuan, i eng nge na? Han sawi zui vak tur ka hre bawk si lo a, a thinrimna ber pawh ka hriatpui loh vang chuan thil dang ka sawi leh nghal. Ka lu, ka taksa te. Vuli chuan a sawi hre ve chak ni awm takin a beng chuan ka phone chu a rawn nawr si chawt a. Ka ngai tawh bawk che a, a rawn ti chiah. Ka thin zawn chu a che dawt a, Vuli pawh a awm sawn rang ngei mai. Lai deuh chuan kan in en ve ve. Vuli pawh a rawn ngaithla fuh lo a ti deuh nge, a lai chut mai. Nizan nen i va dang ve, ka ti leh khang lang a. Khatiang kha i duh leh mi? Teuh nang, rang lutuk chuan ka lo chhang, a nui suk a, a nui ri ka hriat chuan ka hahdam deuh huai mai. Zothanpar, ka hming pum lawl lawl chuan min ko. Enge, tikhan min ko lawl lawl zel suh, ka ti bul deuh hmak. Ka duh alawm, ka rawn zin mai dawn a maw ni? Min zawt ni deuh si, ruahmanna sawi mai mai ang te pawh hian a ngaih theih ang chu. A ruk tak chuan ka lo phur nghal sur a, hlim deuhin vuli ka en a, engmah hre ve bawk si lo chuan a hawi deuh hu mai. Zanah kan inbe thei em? Tunah chuan ka leng sia, nui aw titih deuh chuan ka ti leh. Ok, i duh phawt chuan a ti tha ve mai a, kan inbiakna chu kan ti tawp zui nghal. Vuli ka kai lut a, kan inbiakna chu ka hrilh leh nghal vek. I at chilh lo chauh a nih tawh hi a, nizan vangin i awm a ti nuam lo em em a, tunah a rawn bia che a, i mood a rawn ti danglam leh vek a nia a ti niah niah. A niang ka ring, ka hre lo le tinge ti taka ka duh tak pawh hi ka inhrethiam lo. Dik tak chuan Reuben-a ai pawh khan min care pawh ni chuang lo, a che romantic em em ngai bawk si lo a, kan inbiak te pawh hian tawngkam thlum tak tak han hman pawh kan nei ngai lo. Mahse chung vang pawh chu niang ka duh telh telh zawk. Lasi niang, a zawl che nih dawn chu a ti hmiah. A ni em em bik lo ang, a hma te chuan a sual thei lutuk. A tawngkam a bei che thei sia e, tunah chuan kan ni ve tawh sia, a inla fel ve niang. Ui, a cute reuh e, ka ti chhuak nawlh. Over lutuk, cute te han ti. Mvuli chu a ner vak a, keipawh ka lai leh deuh ka thusawi vang chuan. Rei deuh an inah ka len hnu chuan ka haw tur leh a ni dawr kal tur bawk chu kan inzui chhuak a. Chhapui lo leng kha mak ka la ti reng. Dawr thlen hma chuan ka ti chhuak leh. I ninawm e, a lo leng em em pawh ni lo. Ti daih ila, Reuben-a hi. Ka sawi peih lo. Sawi pawh sawi zawh hma hma chuan ka lo tih khalh. Sawi lo tawp ang, a ti leh a, a kal chak nghal sauh. Ka um zui a, sawi tur eng emaw tak nei hmel a put takah chuan ka hre chak chu sawi leh tur chuan ka ti leh ringawt a, ka tlawn titih. Chhapuii khan Reuben-a chungchang a sawi zauh a, a haw hma khan a la duh che a tia, ka ner nghal vak. A ti mai mai ni chu ka tihsak tlat a. Engmah erawh a sawi zui lem lo. Vuli nen kan inthen hran hnuin kan in lam pan ding nghalin chak deuh chuan ka kal a, Pu Muanpuia te in awmna ka thlen phei hma chiah chuan mi pakhat chak deuh a kal hian min rawn su pawp. Ngei ru deuh chuan ka en zui a, ka phu chiang lutuk. I la dam ve elaw? U Ruatsanga'n a lo ti. Ka bialpa chu ni miah lo a, mahse ka hmu atang chiah chuan ka thinphu te chu a rawn danglam a, Engtin emaw ni hian ka awm ruih mai. Hmaan atang mai khan a la lang thain a la pa reng a, mahse a cher zual tawhin ka hria. Aw, ah, dam e. Amah chu ka en chik ngang mai a, a kut chu a vai zauh. I va nula ta ve, min star lai kha chuan i la te viau asin tih leh kalsawn chu a rual nghal. Kei pawh chak leh zual chuan ka kal zui hlawk hlawk a, ka thin phu rang lutuk chu tihzia awm hram hram ka tum bawk. Hmanah, hman tak tak tawhah ka tihna, U Ruatsanga kha ka star nasa thin, ka star tih pawh a hre vek bawk a, mahse naupang min ti em avang khan engah mah a ngai duh lo. Reuben-a nen kan nih tak hnu pawh khan U Ruatsanga ka star tih hretu kha chuan min chhaih ve nasa thin a, Reuben-a ngei pawh khan huat chang a ngah ve thin a, a thik ve fo. A mizia pa ka tih piah lamah ka mipa hmeltha tih chi tak a ni bawk sia. Mahse, min duh ve miah loh vang kha nge? Reuben-a nen kan nih tak atang kha chuan ka ngaihven zui ta lem lo a, amah lah Aizawl lamah awm char char thin bawk sia, Christmas tih velah pawh a lo haw ngai lo tluk a ni. Mate, vawiin chu a pu te lo awmpui lawk mai la, an damdawi tur lei a chhuah ka ngai sia, khuaah zuar an awm si lo va, midang hi feh ngei ngei an ngai bawk sia, zing chaw ei laiin outside dingin min rawn call a. E, ka hre lo le, ka chhungte hi kan zawt phawt ang aw, ka tih chuan ka nu chuan min lo mit mei vat. A pu te lo awmpui rawh tia, damdawi lei tur khuaah hian a awm lo a tia, ka ti sep. Va awm la ni mai alawm, ka pa zawk chuan a lo ti ve thung. Aw, ka lo phei ang, chaw kan ei mek a, ka ti leh a. Ka phei hun huna a chhuah hman tur thu a sawi vang chuan ka hmanhmawh viau hran lo. Chaw kan ei khamah ka ti fel leh vek phawt a, chumi hnuah muangchangin ka phei. Vuli leh i bial pahlui Bena te kha an ni mi a, room ah a insiam leh naah chuan ka awm ve laiin a ti chhuak thut. Za zet chuan ka lo nui a, a ngei lutuk ka ti zui nghal zat bawk. E, a nih chu a ti mai a, sawi pawh kan sawi chhunzawm tawh lem lo. Damdawi lei tur chuan a chhuak a, keiin ka pi leh pu te chu theih tawk leh thiam dan tawkin ka lo buaipui ve nghal. Buaipui ti ila, chutia thut chilh chawt ngai an ni bik lo a, mahnia chet tir vak chi lo leh damsam lo mai kha an nia. An kum te chu tam ve viau tawh mah se, a zawng zawng a puih ngai an ni bik lo a, an chet ai chet leh ngaihsak deuh mai kha a ni mai. Bawihte, Pari, Damdawi kha min rawn lak teh, khuh damdawi kha. Room ka tih fel laiin ka pi in sitting room atang min rawn ko a. Eng ber hi ka ti lang lang. An damdawi bik dahna ka hawng a, tar chak tawh lo tih takah damdawi neuh neuh pawh chu a tam ngang mai. A chhin var kha deuh fek kha a rawn ti ve leh lang lang chu ka lo nui chhuak hak. Heng an damdawi zingah hian a chhin var ringawt pawh a tam a, chutah engtin nge a kha deuh fek chu en ringawtin ka hriat thei ang. Ka pu in a hming a lo sawi ve thung a, awlsam deuhin ka hmu ta mai. Ka pi damdawi ka pek hnuah thawmhnaw machine a ka nuai tir chu ka la chhuak a, ka tleu zuah spin lehin Pho tur chuan ka chhuahpui a, ka vanduai nge vannei pawh ka inhre lo. U Ruatsanga zin tur ni awm tak ka hmu nawlh, a upat ve deuh tawh vang nge ka hmu pah deuh ruih mai. He lamah i awm ami? Ka phu zawk a, ka thil zar tur pawh ka thlauh tep. Aih, ka leng mai mai, ka ti ve ringawt. An hau che ni maw? a ti mai a, ka chhan dan kha chhum bung a ti deuh aniang. Hau ngai lo. Hmana min duh ve mang miah si lo a, ka zah chut ang mai khan ka la awm ringawt nia. Aw le, a ti mai a, a kal zui leh nal nal. Ka la star emaw ti emaw ni le? Min be ngai miah si lo a, a hma te kha chuan. Chumi nileng chuan ka pu te inah ka awm a, Thlanawma nen kan inbe ta miah lo bawk. Kei ka la buai thawkhat ve tho nen, ani lah mi rawn be hmasa bawk si lo a. Tlaiah chaw ka ei nghal daih bawk a, ka haw meuh chuan dar kua hnai tawh. Muang te tein ka kal a, keimah zawkin Thlanawma chu ka be hmasa ta nge nge. Ka biak takah chuan ani pawhin min rawn chhang rang leh viau lawi a. A pa piancham an lawm thu leh nilenga min rawn biak hmasak tak loh vangin a inthiam loh thu te chu a rawn sawi vei luam a. Thlanawma ka hriat chin atangin leh kan ni tawh hnu atang pawhin A thiam loh a nih thlawt loh chuan a inthiam loh thu te hi a sawi mai mai ngai lo, tihpalh tih te hi a sawi mawh khawp mai a, hetia a rawn sawi ta mai pawh chu nui a ti za hman lek lek a ni. In ka thleng phei tur chu kan kawtah Au Thazuala leh U Ruatsanga te inbia ka hmu a, ka ding deuh chut. Hmanah an higher kal lai khan an in classmate bakah an inkawm nasa ve hman viau a, chumi atanga keipawn hmelhriat ṭan chu ka ni a. Chutiang ka ngaihtuah chhung chuan U Ruatsanga ka hma lam pen tlem tia lo awm chu ka hmu reng tawh. Rang takin kan in lo lamah chuan ka inher vat a, nui ri ka hre zui zat. I u in rawn haw har a ti tawh teh mai che nia aw a rawn ti lung lung a, chhang miah loin ka inher leh a, La star ang maia awm chu ka duh miah lo nain ka awm dan chu ka control hman tlat lo. Tlemin ka lai ve deuh a, chu erawh chu ka la star vang ni tawh loin ka star thin tih a hre ve vek nen ka zah vang zawk a ni. I number min pe phal em? Ka u nen an inrual reng a, an lo senior ve deuh tawh bawk nen thil a sawi tlang ta khawp mai. Phone ka hum reng lai chu muang te hian ka thuk ru deuh a, Mahse a hmu hman aniang, ka kut lam chu a melh zauh a.